care password thak dan tu na kan lo zir hawang masabela chuan Medicare app khai nei lo ni chuan Play Store a khan medicare.com hi chuanga medicare.com lo langa hi download ang ke tu kan sa ta wang ko open nga hello ta te hol phenga chuan password lo ta password a hian lo sign in ta chuan profile lo ta profile a hian in ilut lenga heta setting a oma setting a ilut anga change password lo oma change password a hian in password free job kha all password a hian password free job khai chuanga chuan new password a hi password thar tur chuang Medicare 1 Medicare 1 Medicare 1 Shadow samda tu chui la te hi te lo tu kha chuan change password a hian kalang chuanga kha lam thak do de ta chuan password kha iselo ani chuanin yo te ngel palta ani chuanin heta hianin MCA number chuna tora kumlai lunan buka khani lu lenga heta password kha shelo chuan password chutanga lawa forgot password a hian kal tapang forgot password ai kal tapanga then MCA number chulo to amtai chuan MCA number chulo tanga ha submit button a hian submit ini tanga ti chuanin phone number a hanin i password tura langa chuan i password tu kha password chuna tu chulu tura hanin ti chuanga ti chuan password chu thak to mai don ni ti zong kha ni